Kan video clear tu te in sawa in si bai levek ule. Tun chuma chuan kumsang ni somparia te ti chua. Kissing booth ti movie ka kan clear how do na ni. Ama sa in kan video ti mu no min ti zonga ni chuan. Like, comment le subscribe ti kamin han ti sak le zel turin kan so ma che u. Movie in chan na chuan Eli Evans si le Leaf Lin ate hi lo langin. An pani hian chian cha in koplat an ni a. Unaw ang maya in ngayin hunan mang dun chi na ni. Ni khatsuli ti pani chu swimming pool a hunan manga. Hetia anin kumla hian le unaw pa nawa Flin a churang kal ve in. Aron kal chia hian a hma lo star char tu Eli ru chu aron chuk thau nga la ni. A star laka chuan ma han lak mai om kan ti mai thea. Ma seli a chuan Eli inen anin chian chat na chuan dan khau taka siam ve tlat maya. Chunga dan siam pakwa na chuan Eli chu nawa nin chuan anin ngai zong tur ani lo ti a om ve tlat mai. Chu wangin nawa chu star viau ma se anin chian chat na vong tur chuan angai to lo tu pangai ani. He dan hi siam ani na chan chu Eli in high school a kal ni ma sabira hian. Pun fencing te hi a fenga. Hi wang hian a zirlai pui pakhat chuan moi lo taka khoin. Chu nawa hian lo muin a lo chana. Hi wang hian an pathum chuan school atangin shemna an to ka. Hetiang hi tok to lo tura adu awangin li a hian hetiang dan hi siam ta ani. Li a chuan Eli mu turin thuam hno sang te chu han hachin vela. Ma se Eli chuan ngai to na dang nei in thil thatak ni a sia chu soi chuak ta thut mai. Eli chuan a hma carnival ata na sum tuak na turin. Kissing booth siam ngai to chuak ta tlat mai. Atu ka chuan Eli ten shemna an to na a chuan. Eli lo khoi tu khan ngai damarun dila. Angai dam dil na atan hian ama nge chuan pun fencing takhirun fengin. Ruma zong te chuan an lo nui dur maya. Eli po chuan a lo hlimpui viau mai. Anji nga chuan zirlai pakhati alom ve viau lawa. Chupa chu nawa khani in. Ani hian ulsam taka Eli na ngai dam mai chu ngai dan ani lawa. Hei chau hi ala ni lawa. Eli chuan ama khoi tu date som na chu a chan bok wangani. Chumi zan chuan Eli chu azam hle mai. Ma se azam na pi a hian phurna tel boka. Hetia ngak lel si. Hu phur bok sia omlai hian a som tu zok chu aron lang ta der lo mai. Eli chu a chian pa li anin chuan anin kom ta zoka. Ma se li anin anin kom lai chuan Eli date tu chu aron lang le hlol mai. Eli chu asaphat mana. Ma se chu pa chuan thil dan chu soi fe in. A hun taka aron thlen thei lo na chan chu nawa awang ni a soin. Ani hian a lo vowa. Eli chuan nuama ti lo hle ani. Nawa hian he pa chau hi avo lawa. Eli lo hnai tu le lo be ve deuh tu a piang chu lo vo vek thin ani. Eli chuan hei wang hian nawa chu awa chwa chala. Ma se nawa chuan lo changin. Ama ven hi ma du wanga ti ni in in soi ve tlat thung. Eli chu a hma ai ma in a thin rim zwa zoka. Chu tianga nawa na lo ti chu aza thla ka ti hle ani. Eli le li ate chuan an school a chuan an idea kissing booth chu. Student council ni na chuan an thlena. Council chuan a hlotlin an be sei pui viau lo na a. Ma se Eli te chuan a hot thei dan tur ang bera soin. An thil ti tura chuan nawa te chu an man tur thu an han soya. Student council a te chuan nawa ming an lam rual chuan ngai dan thatak ni in an sia a. Alo tel thei reng ani chuan an kissing booth chu alak don ti an shingal ani. Ma se zo na pakhata tatlat mai. Chu zo na chu engtin nge nawa ang milulul chu. Eli ina min theang ti chu ani. Eli chuan nawa chu engtin tin mu min the nge in ringin. Ruwa man na te po alo neya. Chua ruwa man na chuan li te unaw in party an buat sai man chang kai chu ani. Ma se thil chu be se angin a thlen me lo tlat mai. A chan chu mun a thlen hian nawa chu mei che pakhat ni nan lo in kop tlat ani. Ma se be nge sei run dung tin nawa chu kissing booth an vai hot tura chuan tel ve turin a som ta top thawa. Ma se arin ang nge in nawa chuan a lo du lawani. Eli chuan som chun zom ngal mai chu chi lawa sia in. Party na lama chuan a chian te nen nuaman va chen ve ta zo kani. Ma se party chu nuam lo ti le lutuk ma a. Adu ai ruin swimming pool buldo ka na chuan a lona. Ain phel ta mol mai. Ma se thila poi tak tak mai na chat thla ta hlawa. Atu ka chuan Eli chu lo harin. A han har chiang chu a boy phili hle maya. A chan chu nawa bedroom a lo omwang ani. Eli chuan thil thlen dan chu uluk takin a han ngai to a. Chu ti lai chuan nawa chu korpo halo hian a lo kal thau maya. Eli chu khuma chang chuan chuk ngalin. Ani po chuan nawa t-shirt le. A hnuaya underwear chu ha ti chu a lo lang chianga. Nawa la chuan lo chain. Eli ngai na shilo chuan parda chu a kelam khuna na mangta top mai ani. Eli chuan a ke kor chu chhuata mu in. La ka han tuma.
Arwal chia chuan nawa po chuan a zukban ve a an pahnih chuan insu in pom deuh ti in chhuata chuan an umta a Eli po chuan nawa chu alo kwa deuh thuak man ani ti chuan man mo takin Eli chuan a kekawr chu a ha a zak takin nawa room chu chhuah san ta ani hemi hnu lo lang le a chuan Eli le li te chu an school a room pakhata hian kissing booth vel boipui chuan an lo oma anin chhaya chuta le an rong khoilai chu anin the ta mia mai atopa phei chuan an hmaya akai vek khial ani rong kai chu ti fai turin Eli chu restroom a chuan a kalemo ti a akorde chu a phela ma se a han en chian chuan a omna chu an school football team in thlak na hi alo ni renga chulai mi pa ho chu an lo phur man khopa ma se nawa chu lung oi lo ti shat tak khian run kalin Eli chu man mo taka chuak tur chuan a run shilta ani nawa thu soi chu zom tur ani ti shereng ma se Eli chuan chu tia thu hnuai dewa ti chu angai thei der lo maya chu wang chuan a thu ang ni lawa om luin ruma chuan a branin chau chuan a lam vel hial mai adu to ka lam hnuwa chuan room chu chhuah san ta ani Eli ti huai hot ki singbu chu hi thle maya mitam tak chu chu showa chuan hmai tuan chuin mi ki stur chuan anun inklar ta put mai show po chu chen ani a an hun te te anin ki sa hloma ma se li ele Eli te chuan har sanan tok tatlat mai an tiam ang lo takin nawa chu an min thei tatlat lawa nawa lo thlen ngakin me chetam takte chu an lo to a hi wang hian lia chuan a unaw pa ai chu a o taringota lia chu amit tuam chung chuan stage a han kala ma se me chia te le hmun a local tamjok te chulung oi lo takin an ho ta hloma ma se me che pakhat re cheli local thar chuan lia chu ki sarun tuma an in kis nuwa chuan amit tuam na chu la thla in abula me chenal taka hmu chuan a bita la ngala a hlim veng mai Eli po chuan a champa chu alo lumpui hle ani kissing bu chu dar kar khat hnuwa an khar do na lia chu alo boda I to a me che ton thar cheli nen chuan an lo chuak dai hi alo ni a kissing bu ta chuan mi chu deuh hi kis tur lo ni in chu wangin chu me chia po chu alo kal boda ani me che chhnem takte chuan an hne na do ta soya wangin Eli chu nawa ai o turin an shila heng me chia ti hian nawa chu an lo hmulawa Eli kis theiti vele alain chu lo katin Eli kis masaber tu chuan na intlar ta ani sulaya umte chuan thil thlendan in thlak thleng noi chuan she thiam lo hle maya ma se nawa chu a hlim phian thung Eli chuan nawa hne na chuan tu ma ala kis ngai lo thu le thiam po thiam lo thu te chu asoya ma se hetia soilai hian nawa chuan a rin lo takina kis ta thut mai anin kis reita ka chuan nuama ti ve phian maya ma se a kis tu a han mu chuan nawa alo ni rengin alung phu arang suta umdan thiam hara ti hle mai ati mi alo turani ti shereng chung chuan nawa chu a kis sunzum le ta ani hetia nuam ti taka an hi mi puiti au tho ma chuan alo har chhuaka a chian pa li chu nawa kal hnuwa chuan a she chuak thut mai Eli chuan li hne na chuan thil thlendan zong chu a shil ta veka Eli chuan poeti in shi omati hle mai chu wanga li hne na thil dan shil chu ani li chuan a chianu hne na chuan andan pakwana azum lo chuan anin biak thei to lo tur thu a soi tamaya Eli po chuan a chian pa dan siam chu khauti chang nei ma se lia a unaw palar em nawa phena lo ve mai tan chuan Eli chu a hlu hle a unaw pa ina chu sakhi hlau hle ani Eli chuan an kissing booth an ti final ma chuan nawa chu me chedang ne na hmu a thin chu arim ruviawa an in lampan chuan a hota ani a ho ko nga chuan nawa chuan bai khian lo zui ve reng maya Eli chu chuang ve turin soma Eli po chuan a thin rim na te chu shi chang lo chuan nawa som na chu apum ve ngal ani ma se an ho ko nga chuan ro na sa ta khian run sur ta thut mai chu wang chuan kong laka parka hulhlia pakhata hian ro chuan nga ka heta hian Eli zok chuan nawa chu ki sa top maya nawa po chuan lo kis let ve in ma se Eli chuan sunzuma du lawa nawa ko puitam takte zinga me che pakhat ni ve chu adu lo thu a soya ni nawa chuan Eli chu adu zong ani thu a soya a chan soin me che dang ten an du huam anga Eli e a ve lo wang le a hlo wang ni in a soya hetia nawa ana soi hnuwa hian anin ki sunzum le ta ani ma se hetia an la hi security guard chuan lo mu fu in an ni chu alo zil deuh hlaka hetia a ho pa hian nawa an me che dang chu hmuna a hruai thu te chu a soya he thu a hria thian Eli chu a thin rim hle maya akal ta daya chutia akal na a chuan mi pakhat hian beach party an nei na a hot ta pa cheng ve turin a soma
Eli du lau chung chuan a tiluya hetia ti la hi Noah khan lo mu fu a insum zo don lo ni a sha ta wangin Eli chuan Noah chu hopui turin a som ta top mai ani ma se an kal liam tur chu an hnunga chuan chu pa chuan Noah chu arun chau dewa Noah lo thin rim sa insum zo lo chuan va bein le ya chuan a bin thlu ta top mai a an boy lai chuan Eli chuan a lo tlan san da ya Noah chuan vo zui vatin a thlem le a anin thlem hlotling ve le thei mai boka mun pakhata hian an pahnih chuan an in ngai zon an kalpui dan tur chu an soi duna Eli chuan an in ngai zon na chu a thian pa lia a shil ngam ma chu zebri adu thu Noah chu a shila hetia ngai dan le adu dan a han soi lai vel hi Noah chuan chilo lo ti hle maya chu wang chuan a kes ta to pani Eli chuan Noah chu la ring bur ngam che alo ma se adu na te chu zan hunan hmana chang chuan a zwalta ani chumi zana chang chuan Noah te pahnih chu hun rem chang an ne piangin an khosa dun ta china ni khat chu Noah ru ma hun an lo man dun lain Noah anu chu thwan ho suk tu te lam tur chuan ru ma lu aron dila Eli chu man mo takin khum hnuaya chuan a lut ngala anin ngai zon na chu zep tlat an du wang ani Noah anu chuan hun rei tak mang lowin chwa tuma ma sia chwa ma chuan Noah hne na chuan college kal tura atlin chu engtia lum nge atum ti a han zota heta anu ne na anin biak na hian Noah chuan Harvard ta zum don ti a sha the ani anu chuan nuwa Eli le Noah te chuan college kal chung chang chu an soi duna ma se tun din huna an boy na ber chu engti nge tu ma sha lawa Noah room chu chwa sanang ti chu ani ri Noah chuan swimming pool bula trampoline da chu a mu a chumi a chuan zuanga pula chuan zuang lut le turin ro man na alo nei puya chu tiang chuan midang sha lawin a chuak theita ani anuwa po chuan Eli le Noah te chu anin kop ta chuta a thian lia sha lo chuan anin ngai zon chun zum ta char char ani lia po hian ama to ka boina alo nei ve thawa kising bu ta changa aton re cheli kha lo a chil bur maya hi wang hian thil po she lo zual ani ni khat chu Eli chu Noah te garage Noah bike siam chan pui tur chuan a ve a heta hian a van duai siamin a che swal ta hlau mai Noah chuan a hliam te chu ati fai saka heti lai tak hian lia kharun kal thutin Eli hliam chu u nau pa ti ni na ngai tlata Eli in shilfia tumgyal po chuan Noah chu apu char chara Eli chuan thil dan shilfia turin lia chu shwai shanga Noah hne na chuan ru ma lo ri turin a cha bokani ti chuan an pahnih chuan in bia in Eli chuan a hliam chu Noah ti ani lo thu li hne na chuan a soya ma se lia chuan ril udang lo pu in Noah ane na khati taka nin boy pui kha sha thiam lo thu a soya ma se Eli chuan Noah ne na anin kar chu ala shil tur thu soin hemi pa hian Noah mutur chuan a let le ta ani Noah ru ma chuan vakalin Noah nen chuan anin kisa heti lai tak hian lia khalo kalin thil thing chu muta ani ti chuan thinrim tak chuan a chuak tak maka Eli chuan zui vatin Noah ne na anin kar chu la shil thawa tum thu le ala in pe tok lo thu ti soya ma se lia chu mina har hle mai anin biak na local Noah an thil run soifia atum po in ngai thadu lawin Noah chu thil thinga wang chuan a mo pu ta bokani lia chuan u nau pa chu be han tuma ma se no pangzo kani bok ne na hne lo hle a hemi hnuwa hian lia chu akara chuangin kalbo tuma akal ma hian Eli chuan lo dan tumin lia chuan u nau pa ina du engkima changvek big chin chu affair lawati thu soin a u ina nei lo chun chu a thian u Eli hi ani a ma se chu po chu ata lo ni le to ti a sha chuan ril ru anat zia soin akar chuan atlanta da ya Eli chu enga ma ngai lo ang mai hian a omani Noah chuan Eli chu avapana Eli chuan hetia avapan hian a lo hau ship maya Noah chu aruma reng lo wangin Eli hi thin rim hle ani Noah ala chuan chutia Eli in engkim chunga mo aphur ti chu angai dana di bik lawa ti chuan a kalna tur po soi lawin a bike chuan a kal san ta da yani anu kar inge muchung chu Noah chuan school kal lo a sha ta hle maya a result in a twar thei mayang ti hla khop chuan a hun chu amang tatlat mai heti lai hian lia khan Eli chu a shelo der mia boka hei wang hian Eli chuan an dan pasari na chu she chuakin chu an dan pasari na a chuan an chian chaber chunga chuan eng ang pu in thin rim ma se ice cream anin pek chuan ngai dam tur ani ti hello ni a Eli chuan hemini hian lia chu ice cream a pe a don chu alo don sak ngei maya ma se engma soilowina paisak ngalani heti lai hian Noah kharun lang ve le a ani hian Eli pa hne na chuan a fanu a hmangai na chu adang lam lo thu a shila
Suba ka ani ngai zon na chu hmalam pan pui zela du thu te ashilani li apo chuan ili arke ta umlai chu awapana heta hian inti limna na lamna a chuan lam turin a soma atira chuan an lai dun hlemaya ma se a rei hnuah chuan an inkar chu an siam that le thei phata ani hemi hnuah hian proma ili chu li ali rechelity nen an kal hawa heta hian ili le li ate chu nuam ti takalamin an hlim hle a alomna ti zwal turin prom organizer te chuan ama ki sing but an hwai hut kha an lo ti sakle a mu'nu man ti in an cheinal bok nen mi te mi chu ala hle a suta chang chuan nowa kha lo chuak ta thut maya promakal zongzong te chuan mak an ti hlom hle mai nowa chuan a zongzong te shia ta eli laka ril ruput dan chu asoi ta mi a heta hian eli chu athin lung taka mangai thu te asoya ma se eli ve thung chuan nowa chunga ril ruput ang po chu asoi ve ngam lawa achan chu chian chaber lia ril ruti natli a hlau wangani ti chuan eli chu chuak ta daya nowa achu a unaw paru ma kalin a unaw pa li hne na chuan ngai damadila heba ka hian eli laka ril ruput chu atak takani thu te shilin hemi pa hian pian cham chi baya buk boka atu ka Boston lampana kalto tur thu asoi bokani li chuan a birthday party hak tur chu eli nen in me tur takin a thlanga ani chu batman anga in chein eli chu bet gal angina in chei ve thunga li chuan a unaw pa nowa chu azirna chunzom tura kalliam tur thu eli chu ashila li chuan chu tianga unaw pa kalliam chu antana a chaber tur niarin thu te asoi bok eli po chuan a lo pompui ve mai boka ma se athin lung chunga chuan nowa chu angai nga hle mai li birthday party po chu nuam takin an hmanga ma se eli ril ruwa chuan nowa bak chu om thei me ulo angai don zia te chu a in she chiang hle ani alomna zwal puya zo chuan eli chu ho turin a chuak ngala a dan chu diklo ni a shia in li chuan a ron wata an pahnia nin biak theina chuan eli chuan aril ru chu a shilta a chuta chuan a du em nowa chunga ril ru chu lia a chian chaberin a pompui theilo chuan an pahni po chuan anin kom chun zoma rem theilo tur thu a shilta top mai le ti chuan lia chuan kumruk mi chawan ni lai anin kom chan na chu tuna nowa wanga eli na ti top tur chu she thiam lawin she oma tiril ru hle a ma se eli support chu thlang ta zokin a hlimna tur ani chuan a du thlanna chu za saka tumta ani ti chuan eli in nowa a zonna a po chuan a puya an chung te phalna dil phot tur le garage in ngak turin an in tiama lo lang le a chuan eli chuan kar lo khalin abula chuan li chu batman a thuam hnu ha khan a lo thu ve boka an motor chuan na chuan eli chuan pro man neya nowa hne na arilu tak taka soilo awanga a in chhir thu te soin tuna chuan shil ngei tura arilu siam to thu te asoya chutia soi mek lai chuan abula chulia emoti khana mai tom na chu han phela nowa kha lo ni reng mai eli maktilu tukle lomlu tuk chuan motor su che pha a nowa chuan motor chu ti ding turin a shil ngal nge a kara din fel chuan nowa chuan eli bula chuan a hne na soye tum chu a han zo chianga chuta chuan eli chuan ril ru zongzong chu phor chuak ta veka chumi hnuwa eli chuan nowa chu airport a vada in an pahni chuan in mang tha chu an she dun hle maya ma se nowa chuan an the arin thu soina kisa ti chuan an pahni chuan she tak chungin an in kal san ta ani eli chuan airport chu nowa bike chuan a chwa sana kising budan ti chan na chungai twa chung chuan a in khal hota ani